Chuan thar channel thlirtute chibai leh vek ule. Vawiin chu ni danglam bik tak a ni a, enge chhan kan tih chuan hruaitu ropui birthday kan la hmang mek a, kan hnathawk pawh kan phur tlang em em a, thlirtu mi duhawm tak tak te u ih khawiah mah kalsawn loin a tawp thleng a min lo thlir sak leh turin kan rawn sawm che u a ni. Let's go! Awle vawiin hi July ni 25 kum 2026 Inrinni a nia tunah hian chhun dar khat a ni a aw tuna kan hriat ang khanin hei eh chhuan thar thalai te zing hun hmang tu te ah military te kan chairman te ho in nu te hei helai hmunah tuirial kawng ah metal aw cement a chhunna nei leh dawn a tunah hian hetah hian buk nuam tak mai an lo sa a hei tunah hian buk chhungah kan lut ang a hetah kan nula te ho in thingpui an siam a tichuan kan hriat hmeih hauh lo tur chu helai hian tuna kan host zei tak kha lo awm a ni Zampui a ni kan nula chhuan vawr a ni a hei kan nula chhuan vawr tak tak te kan nu chhuan vawr te kan military chhuan vawr te aw chhuan vawr te an lo awm a ni hei vawiin phei chu hei helai kan sar hi i birthday in lo a mi tiraw aw birthday ngat July ni 25 ni dawn tak aw kan lawmpui dawn khawp mai chuanin aw hei hetei nula sial em em mai kha a awm a ni aw hei helai hi kan thian pasike a lo awm a hei eng eng tih ber a hei balu han lawt a ka in dah thla leh dawn a mi aw ram i tlang a mi a tei va riang reng reng ve a hei kan chhuk thingpui an dawn chian chhuk dawn chian hi chhuk a in dah la Sam pawh mawi bye bye hei kan nula sial a rawn thlen belh a nu nui tui dawn hle a ni aw tunah hian kawng aw cement chawhna hmunah kan thleng thla a aw cement chawhna lai hi hei a thlang lawk khu khu ti lai khu pu ri khum a eh serthlum hmun kha a ni a chumi chhak kawi chhak ah khan cement hi kan chawk a hei tunah hian hei ke a te eee an chauh tawh hmel khawp mai hei mau an sat a ni awm a ke te hi ni em aw helai a tui lakna tur hei pipe in a thlen chin bak aw nal ang heta hi aw na kau a kan keyboardist ropui a ni heta hi kan thianpa a lo awm a hei mau a lo ek phel mek bawk a ni hmanlaia kan pi leh pu kan nu leh pa te chuanin hetiang mau phel hmang hianin hmun hla tak tak ami tui te an la thin a amaherawhchu hei tun ang laiah chuanin tiang hi hman vak a ngai tawh lem lova pipe in awlsam takin ah an la mai thin tawh a ni aw hei helai hianin kan nula chhuan vawr leh kan nu chhuan vawr an lo awm a aw hmanrua an lo supply a niang aw hei hetah pawh hian MC style workshop lam atangin aw helai hian hei driver sap enge phur hi rora a ni aw kal leh dawn em aw a awm leh awm loh a nih ber chu he lamah hian aw val a ani hi inkhawmna pawh hian mawi thei teh mai ni aw hei hetah hian sar bula aw kawng chhung sekhup phur kawng chhung President a ni hei hi ti lai a cement chawk President a nia hetah hian thanga te chhinga te futsal thiam em em mai pahnih an lo unload mek a ni futsal thiam thin hello thiam thin mi thiam hma lo khel ve thin ni zawng chu mi khel tak tak hma lo champion. Mi khelh hnu a champion ta lo ami. Ti chak lat lat. Aw tunah cement chawhna mah angai in a start ang. Aw hei an nawr chak lutuk a an nawr lai pawh kan la hman meuh lo a ni tikhan khi rang hian a rawn tleng thla a chak em em mai mawi em em maiin a rawn tleng thla a hi tilai khuan hei RD a te ram nuna te lal te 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 ho in tah khan lo chhawm thla a hu tilai khuan nula ho in an lo hnawl thla leh bawk a ni aw he ti lamah hian kan nula chhuan vawr dang an lo awm a in bye bye dawn em bye bye ula bye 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 aw a tha tichuan helai hian a kawng chhunna tak tak an nei a Thawk ve thei mi in dim deuh ngai ang a hman rel bul ami kha aw hei ti hian kan chhun dan hi cement khami kal thla kha helai helai vel bawr hi then hunah hemi plate a hi a tling na hin la leng a an hriat anga intiang zel khan. In va han chak hlawm em. Chu te te VP te thar te ho an che bon khawp mai. Nu nghak te a zirpuia te siam dawl an lo awm a hu lai khu N P a te. Ti hian a sirah hian dap in khuap zel a ni a. Mithai pawh mistiri pangngai ang an chhuah vek tawh dawn a ni a Zepui hian. Kan sawi tawh ang khanin hei helai hian a tleng na a tleng chhan hi a sel te te in a awm a nakinah hei hemi chin hi an lang a hei an thil chhun hi insawn chho zel dawn a ni. Hei helai hi kan chhuan vawr kan ben party chhuan vawrin helai hian enge khami kha mau kha i dahna chhan han sawi fiah ve hrim hrim la. Mau kha lang tur a lo. Kan chhung eng lo leh dawn a meter te na. Engtin mai tih a meter te na a. Fit zat tin an chhinchhiah chhohna a ruin. Ani hi a tel tawhna hi chu a dik zaih zel mai a thil engkim mai hi thiam a thiam lo pakhat a ni a mahse ka sawi lo ang thiam lo pakhat a nei a a mawngah hian a vaw thi dah leh nen tia an an siam nalh asin hei an chhun tawh chin hi maw hei mawi lutuk mawi lutuk. Side side drain mumal deuh a awm phei chuanin eh kawng hek tur min hek tur lakah veng hle dawn a ni. Hetah uar ke a lo buai khawp mai a ni pawh hei mawi lutuk. Khi lai khi chhuan thar tlang nuam a ni a tichuan hei helai kawi hi pu party a huan kawi kha a ni a heng lai chho teng te hi hetia border han phah hma hi chuanin pui thei khawp mai lei tak thei sia diak kawi thei sia fur lai te phei chuanin a diak ah hian bike te hi side stand pawh ngai lo main stand pawh ngai lo amahin a ding tawp thei a ni diak ah hian chutiang khawp a diak chu a ni. Khu ti lai khuan kawng ba vei ho an lo awm a hei an hna hi ro rum khawp mai a heng lai hi hnim lutuk tak mai a ni hei an lo sam thui tawh khawp mai a tunah khuan an thu chawl lawk a nih dawn khaw kan zu chhuk thla zel ang. Aw hei hetah hian hei kan miss nupui ho in hetah hian hei kawng ba vei ho an lo awm a hei an hna hi tihna mai a ni lo a ni a pik phui vek a heng lai an lo sam a hei an chau tawh khawp ang an lo thu chawl zuai a ni tunah hian chuan hei eh zopa rilru ah phei chuanin ramhnuai ngeih hun tak tak favang boruak Vangpui lunglen a rawn thleng chho dawn a, hei hetiang lai ram vel han en ringawt pawh hianin ahh a lunglen thlang nghal ruih mai a ni. Hetah hian kan chhuan vawr tak tak te vawiin chu kan chhuan vawr hlir an lo awm mai a kan kalna apiangah. Chhun tam tawh zawk a Aw eh an hna hi a na mai lo a ni hei kan hmuh ang hianin luang te hi ti hian pik thla luk mai a hei aw heng ho hi an sam fai vek a ni tunah hian lo chawlh zuai lai kha hei kan zu nang chiah chiah a kan van nei khawp mai zawk a hei an mahni thla kan la thei dawn hlauh a eh buang kha chau tawh em tai tuk tawh hlawm mai a. Hetah chhak leh thlang kawng chhak leh kawng thlang aw sam an in then a hei khu lai hi kawng thlang sang ni sam ni awm tak an zu kal ang nakinah umm chau te awm ve hah tawh vang aw hei helai hian kan thiante kawng thlang lampang hei heti lampang sam hi a lo awm a hei an ni pawn tai tuk tawh mai an hna hi an hna hi en ang ngawt hi a ni lo nia. Hahthlak teh mai ni. Kan ziah chau phawt a. Kan zawn chho bawk a. Patu te pahnih. Kan la bawk a. Hei. Ram lama kal a ngai chi kan kal leh hi. Kha phei khi chu lo dim deuh ula. Dim deuh la ngai. Chuan duat a kan tho tir vak lo. Tu ha enge khawiin kal dawn. Kan tan chho dawn. Eh. Chhak lampang phei chu hei a pik zia hi hahthlak zia tur chu tikhan in hre mai ang. Helai tuna kan lak lai hi tunhma kan pi leh pu kan nu leh pa te ho hun laia an lo kalna ber thin a ni thin a amaherawh chu tianga ling road vel an han laih hnuah hianin kawngpuiin hetlangah hian mual ah hian a tan tlang ta a ni umm hei tunah hian tan leh tawh a. Umm a hahthlak lai berah an pasal tha khi a awm a futsal ah a khelh that theih loh phang tih chu ka hlau khawp mai. Umm hei tuna kan hmuh ho hi hei a thlamuan thlak hlawm the the khawp mai ramhnuai lamah phei chuanin hetah khiang zawl kawng eh J C B na leihna tur kawng zawng tute an ni a hei hetah hian pa nuna te an lo awm a. Panuna kha khaw maw lo hawi lawk teh. Enge tuna in thil zu tih ber hi han sawi chiang lawk teh. JCB kawng nawrna tur kan zuk zawng a nih deuh ber chu a kalna tur. Chuan khun lai thleng in zuk kal. Zawlte khawh teu kawr thleng kan kal a. Engtin nge kal dan tur vel i sawi thei ngem? A hma lampang kal leh zel dan tur a kawng a. Sawi dan viau pawh ka hre lo e a. Sawi vek sen pawh chi pawh a ni lo. A la thui dawn vo vo bawk sia maw. Mahse ni khatah chuan tuirial chu kan thleng phak tawh ang. Hei helai hianin kan tlangval chhuan vawr zai thiam em em mai leh kan nula hmel tha zei em em mai kan host Zampui thingpui an sem dawn a khei tihuan ban chhak leh ban thlang a dik chiah khaw huan thil zawn khu duh ve tho mai hetah hian sarsi a awm a ani pawh hi helai kawng chhungah hianin a thu vet vet khawp mai an ni phei chu an kal thang a chau teh em aw ti hi nghawng vel chu lungphut i kai mi a ni ha ha vual tut mai hmui i kam bul nen khan. Helai hian an tlangval chhuan vawr thar a awm a ani hi chu a telna apiang hi hnehsawh zak zel mai a. Band party te band rimawi te commander hoin helai hian aw tui tui hawk hi a tlang lohna turin tunah hian tui an khuap mek a ni. A hrim hrim in enge camera lan pawh chu i hre em em maw He lamah hian kan kawng chhun a mawi theih na em em tura lo thawk nasa em em mai sarvula pawl te an awm a. Chu te kha chu dim deuh ngai ang aw.